Helai ah hian Mamit kan upa pawl hruaitute hi an lo ding thap mai a, aw vawiina coordination committee atanga rawn thawk chhuak te an ni a, aw helai Pu Siala ani hi Mamit Pahlun Venghlun pa a ni a, aw ka Pu Sial hei vawiin chu Mamit khawpui luhka company na hna a thawh te in han en tlang a ni a, retaining wall leh kalva te enge i hmuh dan te min hrilh ve thei em? Heti han en mai chuan hemi a kawng velah hi chuanin a hliawm viau a. Aw. Tin a zoh dan hi khawimaw lai duhthusam hlei thei tawh lo te pawh niin a lang a. Hmun dang te kan ngaihtuah chuan. Tin kalvat hi rilrua hma kalvat an lo siam thin dan te taka han ngaihtuah chuanin a rinawm lo awm ang aw tih kha ka han hmuh thiam ve dan chu ni. Aw a ni maw? Foundation in a lo a awm lo leh maw? Aw. Rei taka daih in a rinawm lo tlat mai. A ni maw? A nih chu aw in hmuh dan kha kan hre ve chak hrim hrim a. Aw helai ah hian hei hei kan upa pawl hruaitu te an ni a, hei kum upa tak tak ni tawhin khawtlang tan a rawn la feh chhuak ve hram hram a nih hi. Awle ka lawm e aw. Aw keini pawh kan lawm e. Vawiin hi ni ruk thlali 2026 thawh tan ni a ni a, hei helai Mamit Fin Veng ah hian kan han awm a, hei vawiin hian Mamit khawpui chhung Coordination Committee ten Mamit National Highway sawmi khawhmawr atanga Mamit khawpui rawn luh tanna rawn pheina. Company lam hnathawh te an en dawn a. Chuan kei pawh hei min rawn cover ta che tiin sawmna te kan dawng a, aw kan kal ve helai ten coordination committee lam hotu te an lo awm thap tawh mai a, an han innghak khawm mek a, eng ang takin nge an en dik dawn ka hre lo va, mahni deuh te khan an hnathawh thenkhat te chu kan va cover nual nual tawh a. Mamit coordination committee te in han han feh chhuak a ni a. Bucket siam ang te lo hei hi. Bucket siam mahse hei do angai. Hei chu delh chhe mai ang. Bakah hei Mahse hei do ngai lo hei do. Hetiang hian an siam ngai lo ani lo hei hemi foundation hi kan peih fel vek hnu heng siam Siam chauh tur ni. Dekho ye jo hum log जो काम किया ना वो फाउंडेशन खत्म के बाद ये ऊपर वाला हम लोग बनाता है क्योंकि बनाने के बाद helai hian a dawm tu awm miah lo a hei A khi mai reng ang chu a. Foundation एकदम ठीक ढंग से वो बनाया है वो बनाने के बाद फिर इधर में ऐसे बनाया है heng te chu lo siam pawh ni se la. Hmun dangah chuan heng zawng zawng hi foundation an siam hmasa vek a chumi zawh hei hian ti chauh a chuvang chuan hei hi kan hrethiam lo a kha nia kan sawn a. Ni foundation awm lo a hei pawh After some interval when you came na everything will be okay. Yes sir, at every fume pipe culvert na, we will make apron. Okay. Khalai khalai khi vel. Ta hun hum pai pawh awm tawh tihna a mi? Tah khan box an tiak a maw tin lung an chhung leh tawp mai ang kinah pawh an tih dan vek chuan an tih dan te hi chu e sam chi tlo tur i ni lo le. Department hian engtin mah hian an enpui lo awm lo a ti a. Home pipe home dan a ni lo va. Vawiinah pawn hrim hrim SDO awm lo an ai awm tal awm Hnuaiah concrete tha takin min chhun tir a, chumi chungah chuan home pipe an dah a tin a sirah lung an rem leh a, tikhan a chungah nung ber e. Tunah hian lei an la khuar tawp a ni ringawt a. Home pipe hnuaiah te pawh chuanin tiang tui bulan te hian an ti tha thin a, a hne lung rem veng tur hian maw. Ni 28 hnua chak tura an sawi a ni ta, mahse hei tun en hian ni 28 eng emaw zat a kal tawh maw, a chak thei lo thei chu a en mai pawn maw. Pakhat tiak. Nia. Tar lam hniak pawh dawl lo ni kha tiraw. Hei chu a lei a lei em a nih hi. Lei a tam a. Cement. Aw cement hi. Kum khat pawh mahse a tlo lo dawn lo. Cement mix tha lo a ni kha a au la hrilh rawh. Dekne se bhi pata chalta hai ye. Isko phadwa dijiye na kahan Dekho na bhaiya. करवा के एक बार डला दीजिए fresh वाला 28 days mature का होने से भी देखो ना सीमेंट तो बहुत बदला है देखो ये देखने से भी पता चलता है ना ये ये मिट्टी बहुत है मिट्टी ये 28 days और 30 days भी होने से भी ये इतना मजबूत नहीं होगा ये ये देखो ये Cement tel lo mi. Nakin lawkah rei lo te block hma dawn kha phei chu. Kha foundation a nei na nge? Foundation awm lo reng reng hei heng lai te hi hei lei vek a nia ti hian he lam pawh hi lei an an hmai an char vel mai mai nia. Hei char thar deuh tihna a ni maw? An char thar a ni kha. Hei a hnuai hei home pipe hnuai vel te pawh khu foundation awm miah lo a nia ti hian hei. Foundation hi pakhat mah hi awm lo a ni tlat a, helam pawh hi hei hi maw sketch sketch pit ang siam deuh hian a foundation a awm loh chuan sketch pit pawh siam se ni thin a. Helai pawn hei foundation nei chuang lo nih hi kalvat hum pipe hin foundation chu ni deuh ber lo mawn le aw hum pipe chungah an hung ringawt mai a ni a awmzia chuan. Helai te pawh hei an lo chhung thar a foundation hnuai hi a kaw vek tawh a saw ti sawn he kalvat hi a lian si a. Foundation laihna leivung thar chu a awm lo. Heti hian chhun leh thawr chu a nih hmel khawp mai. Sawmi awng hnawh nan sawn. Khu khu cement an chhun hman dawn tihna mi khu tikhuan khu khu a kalphung tur reng e eng emaw awm zel e. Thikhat leh chan ve daih a ni tawh a san zawng zeh eng lo hi. Hei hian sub headquarter MHCP hruaitute hei an lo ding thap mai a aw pisa pite leh ho te an ni e aw pisa phei aw kan inpi mai dawn a mi ang aw i title kha pi ni tlat tira aw sub headquarter hian eng engin ngei lo kha tunah hian President aw president sub headquarter i MHCP president a ni a Mamit aw aw hei vawiin chu coordination committee ah in rawn thawk chhuak ve a ni a enge in kawng han enah te chuan enge ih i hmuh dan te kha kan hre ve chak mai mai a khang an kalva te retaining wall han siam ah te leh an kawng a grade hrim hrim ah te enge i hmuh ve dan. Aw ni e hei heti lai kan khaw kawt chhuah kan vei em em mai ih kan sorkar ina a siam na tur sum min han pe hi khawtlang mipui te kan lawm tak zet a. Chuanin hei company ho pawhina an siamah hian ah a lawmawm rualin a thenkhat hei an kalvat siam erawh hi chu eh eng nge kan lung a dum lo kan lung a awi lo a ni a chuanin heng te pawh hi la siam that leh theih vek a ni a siam that theih a nih lai hian company lampang te hian siam tha ngei se tin a viltu tur a concern department national highway ho hian. Ih tha takin vil bawk se tih hi kan duh dan a ni. Aw lawmawm hle mai aw hei sub headquarter MHP hruaitu te an ni a aw ka lawm lutuk e aw. Awle keni pawh kan lawm e. Aw helai hei kan sub headquarter yma president i Pu Vanlalchhuanga Changte leh aw secretary Pu Mafela te Pu Muankima te kan kan yma hruaitu hetah Aw Pu Dar te ho te an lo ding thap mai a, Pu Chhuang hi bikin thil kan zawt mai mai duh che a, hei vawiinah I Coordination Committee Chairman i ni bawkin ka hria a, Mamit khawpuiah hian. Hei Mamit enge chhuah ka kan luhka a ni bawk. Chu hei in vil veng tha hle in ka hria helai Mamit khawpui luhka tuna enge i widening te leh thil chi hrang hrang an han thawh chungchangah te hian kei pawh hei inzingah ka rawn tel zauh zauh a, hei vawiin hian in han enpui leh vel a ni a, enge in han enpui leh na chhan te hi a sawi thei em? Enge i hmuh dan te tlangpui min hrilh thei em? Aw a sawi thei e, vawiinah khan an enpui leh na chhan pawh hi hei sawi neuh neuh te a awm a, thenkhat chu ah chuan social media te pawh a lem a thlalak te pawh kan lo hmu deuh va, keini hi ni e michinai sawi ang deuh khan kan thei ang ang chuan kan han vilpui phawt a. Amaherawh chu kan hna a nih lutuk bik loh deuh avang hian englai pawh vilpui hman hi kan ni bik lo va, chumi karah chuan hna tha lo deuh la kha a lo awm ta a, chulai chu en ho kha kan tum a, NGO coordination kan han tia hmingah chutah chuan party zawng zawng te, joint VC te, MZP, MSU tih te, MJA tih te, district lai te khang ho, MHEP te khang zawng zawng, MUP te pawl kha kan ni a. Chung chuan tukin zingah committee kan nei a, enpui a ngai nih hi tih kha committee thu chhuak a ni a. Kan han en ta reng a, enpui khan lo ngai khawp reng mai a. Ih hmun tam takah kalvat a foundation tha lo te, tin a cement proportion dik tawk lo te leh ih anmahni hei anmahni tawngkam takah ih plum concrete an tih anga an han cement ni lo ih retaining wall an han siam lai te fuh tawk lo lai deuh te a lo awm nual mai a chulai chu kan han en kha a nia tichuan an mahni hei hemi company lam te pawh hi siam tha turin siam tha nghal turin kan tia thenkhat ah te phei chuan in siam that lai kan hmu duh te kan tia chutiang chuan kan hmuh lai nge an siam that loh chuan tih te pawh kan nei a ni tin thenkhat ah chuan A kawng laihna hrim hrim a harsatna lo awm deuh, department a harsatna awm te pawh a awm a, chungte chu nakinah thuchhuah te pawh kan la siam turah kan ngai a, chu chu kan han en chhan chu a ni phawt a, chutah chuan han sawi tel hram kan duh chu keini hi chu NGO kan mai kan nia, a department an awm a, PWD ah pawh highway a viltu tur an nia, anni ho hian an vil tawk lo niin kan hria a ni, chulai tak mai chu pawi kan ti a. Ngaraw kan ti tawp lawk che, hemi kawng I siamtu te hi enge i eng contractor nge enge private nge enge khalai kha min rawn sawi chak thei em leh lawkin. Aw hemi kawng siamtu te hi Sumati Creative Private Infrastructure Limited an tia chu mite siam chu ania anmahni hi chu chuti chuan tih angai khan an tih hi chuan an fel khawp a niin kan hria mahse kan awm loh karah kan hmuh loh karah hi chuan a awlsam theih dan hi chuan lo dap ve nih hi a tih kha kan hmu chhuak a chutah tak chuan kan rilru kan phut bawk. Nia, laia te pawh han sawi, hemi kal tlang te pawh han sawi te pawh thain kan hria. Kawng leh lamah chuan a viltu tur, a department a enkawltu department lam te an vil lo em ni awk tih hi kan zawhna a ni hial a ni. A chhan chu kan han en a, culvert zawng zawng leh retaining wall zawng zawng kha foundation tha lo deuh vek mai ti ila kan sawi sual kher lo vang a, thenkhat chu lo chhilh tawh ten awm a, a tha lai te pawh chu awm tur a ngai ila kan en deuh zawng zawng kha hmun engemaw zat ah kan en a, a foundation tha lo a lo ni fur mai a, foundation awm mumal lo te an la siam that leh tur an ti a, anmahni hi chuan an la siam tha leh tur ah pawh ngai ila chutiang te chuan a vil vil tu hi an awm mumal lo mi aw tih mai tur hian he kan kawng hi a awm a chuvangin nakin lawkah ih an ni hi chuan kal leh mai anga kan kawng hian a tuar a a la chhe leh mai hi kan hlau a ni a nihna takah chuan chu laiah chuan a department lam a highway P W D highway lam te pawh kan phut ve a ni ih tukin zingah pawh kan sawi lang a nakinah kan lehkha te pawh kan la sawi ka ring chu chu tunei zawhna khan chhan theih dan chu ni phawt ta se. Enge Pu Mafela hi sawi duh te nei ve maw? A sawi tur em em chuam hran lo nia, National kan chairman ina NGOCC a kan chairman ina sawi tak ang khan helai kawng hi kan khawhmel lanna tur te a ni a, chu bakah eng tikah nge tun bakah hian hetiang ang chance tha hi kan nei leh ang tih lai bawr hi rilru awm a chu a ni a, chuvang chuan hun lai taka hetia kan han vil a pawh hi a tha hlein ka hria a, tah chuan an sawi tak ang khan. NGO kan ni a, NGO te hi chu nitin a lo va villa lo va lawr ve chawt tur a kha kan nih lohna chen te pawh awm maithei e, inthlahrunawmna chin veng te pawh awm ang chu. Erawh chu chuti chung chuan loh theih lovin a tulna in khawtlang hmangaihna avangin tiang hian min tur chhuak a ni a, chuvang chuan hetia kan en chin ang chi ho hi chu kan duh dan kan sawi ang chi a thiam ber ber hre ber ber chu kan ni lo, hmarawh chu han en mai pawh a. Tha tur nia kan hriat ang chi ho tal hian chuan min tihsak thei ni se lang chuan duhthusam a ni tih lai bawra kha kan sawi tel ve leh duh ni e. Aw lawmawm hle mai. Thil pakhat sorkarin kan mamawhna a hria hei kan kawng hi a thlangah highway in he lama kal thla kawng zim tak a ni a, Mamit khawpui kal tur hi an tlan tlang nasa fo tawh a ni. Chumi hria chuan sorkarin tunah hian a laih zauhna tur min han pe a, sorkar ten kan mamawhna a hria. Sorkar chungah pawhin lawmthu kan sawi a ni. Chumi a lo vil leh tha taka thawh hi chu a khawpui mite leh contractor te leh department te pawhin kan tih ve turah kan ngai a, chuvang chuan kan mawhphurhna te pawh kan ngaihna chen chu awm ve tho va, chu chu kan sawi duh a, sorkarin heti kan mamawhna tak mai min han tihsak erawh hi chu sorkar chungah erawh chuan lawmthu kan sawi a ni. Tunah pawh hian kawng hi a var phuk tawh a, a nawm viau laiin duhthusam lo lai lo awm ve ta thin lai hi. Helai a contractor uak lai ah maw? Hruaituten an sawi ang khan Mamit khawpui luhka leh a khawchhung thlenga a panna kawng zohna tur leh a sei thatna tur sawrkharin ruahmanna a siam hi a lawmawm a tuna kan ngaihthlak ang khan maw amaherawhchu a thawktute hian a sumina a daih tawk anga a tha thei ang bera min thawhsak kan duh avangin tihian. Tlawmngai pawl leh political party VC thlengin inhlawm khawmin ti hian a vil hna te kan thawk a, amaherawhchu chu kan ngaihthlak ang khan vil reng theih a nih loh avangin heng a tha lo lai kan hmuh leh ti tha leh tura kan beisei kan han tarlan te hi chu a nih dan tur anga tha thei ang bera a thawktute hian min thawh zawh sak hi kan phut ve tlat a ni. Anni hi chu sum leh pai duh vanga rawn thawk an nia, amar chu keini chu kumkhua kan ta tur a nih avang hian sawrkharin sum leh pai tam tak a senna hi a sum leh pai sena hi a lo thlawna a luan ral lohna tur atan leh mipui tana a nih dan tur anga tha taka tlo taka kan hman tangkai a kan chhawr ngei theihna tur atanah hian kan vil ve te pawh hi sawi ang khan Kan mawhphurhna kan ngai phang tawkin kan han tia hruaitute hnung kan zui ve a ni e. Aw e a lawmawm hle mai awle. Kan thu chhuah a chu hei hi a ni. NGOCC Joint VC MJA leh All Party Mamit tih a ni a, thu chhuah. Mamit khawluna kawngpui zing lutuk zohna tura Mizoram sorkar inruahman a siama cheng 9.98 crore lai a sanction hi lawmawm kan ti a, hemi hmasawnna hnathawh in a tihchhiat ram neituten zangna dawmna beisei lova phal taka an ram an sahthlak hi a ropuiin lawmawm kan ti hle a. Mamit District chhunga hmasawnna hnathawh reng reng tikhaih lak zawnga harsatna siam hi NGOCC, Joint VC, MJA leh All Party Mamit chuan rem a ti ngai dawn lo a ni. Pakhatna, Mamit khawchhung luhna highway peng True Field kawngpui laih zoh hna Sumati Creative Infrastructure Private Limited Limited te thawh mekah retaining wall leh kalva tha tawk lo eng emaw zat a awm tih hmuh a ni a. Ni ruk thlali 2026 thawh tan nia NGOCC, Joint VC, MJA leh All Party Mamit meeting chuan pawi a ti hle a, a rang thei ang bera siam tha turin hnathawktute a ngen a ni. Tun hnuah hetiang hi a thlen tawh lo nan hnathawktute contractor te uluk zawka hrilh turin PWD Highway hotute a ngen a ni. Pahnihna, he kawngpuiin a paltlang Fourth IR Battalion rama harsatna awm chu NGOCC, Joint VC, MJA leh All Party chuan pawi a ti a. He mi chungchanga Home Minister a kan thu lo thlen tawh chu a rang thei ang bera hma la tur leh min chin fel sak turin kan ngen a ni tih kha a ni e. Khati zawng kha NGOCC, Joint VC, MJA and All Party Mamit tena Mamit khawpui luhka kawng siamtute hnathawh an en video kan rawn dah chhuah theih te chu a lo ni leh ta e.